Bung rukna Kuki pa inah police station a chawlkar khatvel kan awm hnu in Kuki pa pakhat hian awmpui tan miron sawma mizo tawng thiam ani awangin a hnena awm chu kan duh ta a police station a awm hi kan ning deuh tawh a nula kha chu fel viau ma se chawpar khop eitur kan hmungai si lova chu baka ngai sak kan hlo lova misual police in an vuak tre twar thawm ngai thlak reng tur awm bawk si a Kuki pa in chhungah chuan kan awm ta a kan awm tir chuan kan pi Kuki pa nupui chuan min duat ve hle a hna thawh dawna a fa naute chu kan awm sak thin Kuki pa chu ina chuan a awm hman meuh ngai lova hna thawhna hmuna a awm tam zawk ani ni tamaral hma in kan pi chuan kan u nau min en dan chu a ti danglam hret a an ina kan awm tira kan chunga a that chhuah te kha a bo tiala naupang mei kan la ni awangin a mit kham turin kan lo awm thin pawh ani mai thei a bik takin ka u chu a min lo hle a ke ngei pawh hnok sak min ti hle kar top lama phei chuan an nu fa eitur chawin chaw ei siam thina ngawi rengin an chaw ei lai chu kan thlir dauh thin an chaw ei lai en reng chu nuam kan ti chiah thin lo wangin za zela banga calendar in tar chu enin vo in hin engzat nge ni to o ti in kan in zawt vel thina chu ti pa chuan an chaw ei lai chu kan mit sir le ral thin an fa te chuan nor an ching em a an han nor to hi chuan an tap hi abang du lok lo le ngal chu tiang kara ke ni u nau lo om ve reng chu ngei se khian ka pi chuan min mel le kok thin biscuit hi an nga hle a an fa te hian an ngen jing thei hle a fa te chau chu a pe a ke ni u nau chu min pe ve du ngai lo ei ve chak ti hriat takin an biscuit ei lai chu kan en le rel thin tui ti mel taka an ei lai en reng chu a hriam du riau thina mundang te hi kan mel son thin kan pi chuan mizo tawng a hre thiam ve chia lova kan u nawa kan hanin bia te hi kan rel emaw a ti ani ang thip zet hian min mel le kur thina nuam ti lo takin kan kim ki chawi thin ka u chuan kaning to e kapa kha heta hian local thut mai se te ati le thut thina local thut se alom ve ngotang te ro ka ti a Mizorama min kirpui de se Bihara chuan vai hlir an awm dawn si a hre awm dawn mai a ti le a chu tiang thleng chuan ka ngai tua du lova ka du ber chu ka pa nena in hmu le kha ani chu wang chuan ka u kan bula ka pa awm phot chuan engma hre awm chuang lawang ka ti ve thunga Mizorama awm ka du dei zawk a ti le zela ka pa nen chuan in hmu le ta ila kan kir le zawk mai thei ani ka ti ve le a chu tiang chuan chuang tuan anen kan sei dun fo thin Kuki pa alo ho chang ero hi chuan ke ni u nau chu min duat ve thei hle thunga anupuin eitur min pengai lo ti a hriatin anupui chu a hau hret nge a puar takin chaw min ei tira kan mutna tur te pawh min siam sak vek thin Kuki pa chu ina awm reng se kan ti thei hle a ina awm hi chuan in chung borak pawh a zang khain a nuam hle a awm lo ero chuan in chung din hmun chu a rit hle thunga ni Kuki pa in chungah chuan hre awm takin kan awma puan lama chhuahna hun rem chang kan neia kan han chhuah hi chuan nuam kan ti thei hle thung kan awmna thenawma naupang keimah ang rual te nen chuan kan in kawm ve thina tawng in hreton lo ma ila kut zei zirin eng tin emaw kan in be ve mai thei thina tlaiah hian chung naupang ho chuan an pathian biakna hmunah hian min hruai ve thina an ti danang zelin biakin pawna pheikhawk kan phela milem ban nga deuh hma kan han thu a puithiamin thlenga thil khut du deuh ada milem hma a then kwal lai chuan kan ngawi renga chumi hnuah eitur an sema kan eizo in kan hole thina Christian ni ve lo te pathian biakna a kal chu dikin ka hretlat thin lova pathian in min shem meyang ti ka hlau ru thin ka u nena chuan ka u milem pathian biakina kal tol wango pathian in min shemang ke ni unau chu wak vai mai kan ni box si a ka ti a ka u chuan ma se an eitur sem kha atui e malom milem kha kan be tak chuang lova ati a kema a inthiam lo na om zela wangin hnuwa chuan milem pathian biakna chuan kan kal du talawa
chuti chung chuan milen pathian biakna a eitur eite chu kan la thlahlel hle thin tlai khat chu kan omna ina chuan nula pakhat hi lo kala ka han en banga mana police station a kan omlaya an ina min bol fai tu nula kha ani ti ka hriat vele kalom ema rang takin kapan vata nula po chuan min nui var pa in min lo pom ngala ka u po chuan apan ve ngala akor tlanga hian abwana heti la hian chu nula bula chuan fel ka ti zia le ka ngai na zia shel ka chak ngoi ma si an tong ka thiam si lo chi le kwanga chuan vai ka ni a ka bun rong le mel po vai ani ma se ka thin lunge ro mizo ani a mizo zia le nun phung engkim keima abet tlata ka tong thiam chun po mizo tong chau ani vai ni tura piang ve si vai tong koi khat po thiam lo ni chu shom ka ti ngoi a nula le Kuki pa chu anin demon mula anin biak zo Kuki pa chuan hei ompui tan aron som cheu indu em ati a nula kyanga om chu ka du em awangin o du e kalau ti vata kapi chuan pakli pakla hi alo ti chen boka ni danga he tongkam hi kan u naw chunga akmang fowa enge omzia reng ka shelo Kuki pa chon tong in thiam si lowa tuna duat viau che uma se nakina ala ho mang che uti in min soi thaya hetia Kuki pa in min soi thai le taxi awang hian kan ngai nat nula bula om chu chakhle ma ila kan tum talawa ka ngai tuana chuan Kuki pa ina hian kumkhwa omreng turin ke ingaya he hmuna hian kan om puitlinganga chumi nuwa Mizorama kan kirle ang ka tiril ruchin ka uero chuan kan malam hun chu angai tua boy ve ngai lo renga ngai tua dan pu ashilawani naw pangte mani ila kan kalsanta kan chung te chuan tuna kan chanchin hi shemia lo se ka ti a achan chu hetia kan boti an sha chuan min ngai benin an boy hle ang ti ka hlawa ka du dan taka phei chuan tuna kan omang khian la omri ila nakina kapa chu la zon chhuang nge kadua ama ero chu kan din hun chia chia ka ngai to fowa mitui Thlapawlh chungin pathian hena min veng zel turin ka tong trai thin ka u chuan kapa omna turnia arin chu asoi ve fo thina achang chuan a thi dei to te aringa kapa chu ngain a taple keu thin ka u chap su pathiana omalom pathianin tuna kan om dan zong po hi a mu veka banrama tangin minron thlir rengang ti in ka hnian ve kau thin aruk tak chuan ka u tra wala tra ve hom mei chu ka du thina ma se ka u lung chhiana ti bel tu ni chu ka du lawa wangin ka insum sham thin zogani thakhat vel Kuki pa ina kanom nuin tum khat chu Kuki pa chuan henglai hnai hian mizo nu pakhat a oma chumi hena chuan ka hruaiam chewa anin alo ompui du cheu chuan in omanga alo ompui du lo cheu ero chuan ka hena in omreng donia ati a mizo ngei bula om chu kan du ngal ema om the ngei tura ka in ngaya kanui barvara kapu mizo nu omna chu heta tang hian ahlabia wem ti in ka zot ngala lavak chu anilo kalve deuh chu angayang ati a anile chumi hena chuan engtika nge an kalpuyang katile a naktuka kalkantum donia ati a kalom lutuk chu zuan tor mei hi ka chaka pona ka u ommek bula chuan katlan swak ngala ka u naktuka mizo nu bula kan kaldon ka hantile ngal tola ka u po chu alom ve hle meya tak mo engting nge ishiat ati a zoide hian Kuki pa in min shiralom ma se mizo nu chuan min ompui don le don lo ala chiang chuang lo ka ti a ka u chuan han om theila o ati ve wanga mizo ani chuan min ompui du nge yang ka han ti chuan ka u po chu a hmel lan dan adang sota mizo nu bulangi chuan om chu ka du ema namdang le ramdanga mizo hmel mu tur om don taringot po chu kantan vanena anisi mizo zinga chuan in thlarna pakhat ma om ve si lova tranpui ngai kanin tranpui tona khoi hmuna po engtik khuna po mani nampui te tan theito pan chwa thin mizo chu unaw piang mun ni lo ma se har san na ruwa ma chuan rit phurte anin chhok ton thin si
ka ngai tuana chuan mizo nge ina kan om chuan mizo tong nge in kan hanin bia anga kan har san na te po tlang nel takin kan in shil ton anga kan pi in min en shan na ang hian mizo te chuan min en sang ve don si lo ka ti a